Awle, chhim thlipui a lo tleh leh ta. Vawiin September ni 14 thaw leh ni a ni a, he channel min ngaihhlut saktu zawng zawng te in zavaia chungah ka lawm tak zet a ni. Chutih rual chuan min subscribe saktu zawng zawng te in hnenah lawmthu ka sawi a, la subscribe lo te khan khawngaih takin subscribe button kha lo hmet keuh ula ka va lawm dawn si em. Like leh comment hi chawlhni tuka sahmeh ngei ngei tur nia naupangin an ngaih tlat ang mai hian min lo ngaihsak ula. I awmna group dangah i lo theh darh leh hram dawn nia aw. Tun tumah hian chanchin thar lam kan off lawk anga nizanah ka rawn upload tawh tho nangin chiang zawk leh kimchang deuh zawka thlirtuten inhriat ka duh avangin thal tlang khuaa hmeichhe naupang pahnih tanky-a tlahlumte chungchang ka rawn chhawp chhuah sak dawn che u a ni. Heti hian sawi tan dawn ila. Thaltlang hi Lawngtlai District chhunga awm niin Lawngtlai atangin Sangau hi kilometre 150 vela hla a ni a. Sangau atang hian Mizoram a tlangsang ber phawngpui tlang lamah pen tur a ni. Sangau atang hian kilometre 7 leka hla phawngpui tlang bul thut a awm a ni a. Nimin thawhtanni chawhnu dar thum leh minute 20 bawr velah khan Thaltlang khua in an khua chawm tur atana tui dah khawlna tanky an siamah hmeichhe naupang pahnih Rohlu Zuali kum 13 leh Ngun Thatin Chuai kum ruk mite an tlak hlum chungchangah Rohlu Zuali pa Pu Lalropuia chinzah nen phone a kan inbiakna ka rawn dah dawn a. A tawp thlengin min lo thlir sak dawn nia. Kan inbiak karah hian a theih ang angin thlalak leh video a rawn tih lan ka tum bawk a ni. Covid hri leng mek lakah lo inveng tha ula, lo dam zel ula, chhimthlipui tleh hun lo ngaichang leh phawt mai la, kan la inkawm ho leh dial dial dawn nia. Thiltute he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell min lo hmu sak turin ka rawn ngen che a ni. Hello. Aw, hre thei em? Aw, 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 ka hre thei a. Pu Ropuia maw? Aw, Ropuia tih ka. Aw, aw. Ah, Thaltlang khua. Aw. Aw, ha, nimina. Nimina in Chet sual chungchang te kha kan lo hria a pawi hle mai a. Rohlu Zuali leh Ngur Thatin Chuai maw? Ngun Thatin Chuai. Ngun zawk tur maw? Aw, Ngun Thatin Chuai. Ngur, Ngun Thatin Chuai. Aw. Aw le. Kha kha nia kha thlalak te kan han hmu a. Tikhanin kan zawt Mawp mawp mai chengah a thei ang angin mi chhang mai dawn nia. Awle. Hemi Ngun Thatin Chuai leh Zuali hi school an kal tawh em? Pawl an chang kal tawh e. Englo hi Rohlu Zual hi pawl nga kal a tan a maw? Aw aw. Chuan Ngun Thatin Chuai hi A kal chi ka hre chiah lo hei hi a ni chu. Aw aw kum ruk a nia tawh. Aw. A kal pawhin class one emaw vel a ni ang a. Aw chutiang vel chu a ni ang tuition an kal tir a. Awle awle aw. Tichuan a nih leh kha an han che sual ta a. Aw. Khati lai Tingkia kha in in atang khan engtia hla nge a ni ang? Kem zawng zan kem kem chan ve pawh tling lo nga. Aw aw. In atang khawlu ah tiraw awm. Aw khawlu ah awm. A hmuh phak em ku. Kawngpui tlang kawng han chho kha maw. Aw aw. Lo ka mi in tawp that chiah khan ni nghal mai. E e. A nih chu. Aw chuan kan in chu. Aw. Atang khan in in kha khawi lai nge. Khaw tawn tirh lam nge? LITBK LITBK biakinn hrang chiah ah khan. E e e. Aw. Tichuan a nih leh khati laia niminna an han kal a kha an kal lai kha in hre lo em mi? Hre lo. Kei kha ram ka kal haw kha ka leng a maw? Aw aw. Chu chu. Ka len lai khan khatia tui a tlak tih khan rawn sawi a, ka hre ve chauh zawk a ni. Chutah pawh chuan min lo tam tawh ka kal chho phei chuan an lo chhuah tawh zawk a. Umm umm an lo la chhuak tawh a. Aw. Aw aw a ni leh ah mina an han sawi anga ti khan i hria kha ni mai anga an chet sual dan taka kha engtin nge an sawi? Aw hei tukinah pawh khan kan zawt ta a hemi Englo a hre chiang duh a hre chiang deuh ber ti mai ang. Aw aw. Naupang te chu hemi kan farnu fapa pa a ni ta maw? Um um. Chu chu kum sarih a ni ta ni hi awm tlang kha a ni ta. Chu chu ngun tha chin chuai hian a bakil hi a thlo a ti a. Aw aw. Chuanin Mesaka kan ti leh a. Mesaka pawh chu keimahni tupa tho ni mai maw? Tute chuan a chapal kha a chhuih a chhuih sak a ti. A chhuih sual a, chu chu tengke chhungah khan a tla a ti a. Chu chu ngun thetip chuai khanin ka chharang tui hleuh pawh ka thiam reng kha ti ni awm e. Mahsela kha kha ro an sawi dan chuan ro hlu zual khan chhar rih lovang. Mauin ka tawk ang a ti a, chu chu a pal karah khan kha kha ngun thitin chuai kha a chhuk thlan ti, zuang thlan ti a. Kha kha rohlu zual a va kal khan chun lo tlak tawh si vang khan ni kha tengkit mi a hua a kutlang kha in man in man khan a chhuk thla ke theuh kha a ke kha man tir a tum a. Chu ani ani pawh khan a pha der si lo khan chu van tin par kan ti mai a naupang te chuan chung ho chu a ko tlang khan an awm ta chung ho chuan ka ka kut hi lo nem rawh u a tia chu chu a pial tur kha an nem sak ve ni awm tak a ni. Chu chu mahsela khati uai tang ang chu A ke a zu a zu thlak thlak khan an i naupang pawh chu zu phat ta si lo kha. Heti an lawn chho leh tur pawh khan ro zual kha lawn chho thei tur khan tawh si lo a kha kha thlak kham anga tla a tla ni berin ka hria. A kut kham a kha maw? Aw. Chhan lawn chho thei ni tawh hek bawk si lo a. Chhan chu a tum nasa hle tihna a nia. Aw a ke kha zu thlak tha a mahse la ani khan lo man thei tawh si lo a. A ni leh khami an tlak laiah khan Tui kha tanky ah khan a khat vekin a mi awm. Khat vek lo deuh. Englo fit sawm a sang a ni ta. Aw, a tanky san zawng ah kha. Aw, meter hnih velin khat lo anga. Umm. Fit ruk, fit sarih vel chu a ni tho ang ka ring, a san zawng, tui san zawng kha. Umm, umm, umm. Ah, an pil vang vang dawn a ni maw? Chutiang a nih chuan tiraw? Aw. Aw, tichuan a ni leh, umm, i han, an rawn hrilh che kha chuan I han tlan chho ta a, tah kha chuan an lo la chhuak tawh a. A thleng hmasa te khan tunge a thleng hmasa? Englo a a thleng hmasa leh a la chhuak tu hi VLT chunga i hria maw? Than chunga. Aw ka hrelo mai thei aw. Englo a tun hma pawh hetianga pachak tia pate reuh si saka in saw thin kha. Aw aw aw. Aw. Mizoramah pawh an hria lang ve. Aw aw aw. DAP chhungah. Aw aw aw. Kha khan a han la chhuak a. Amah pawh khan la chhuak thei ta lo a. An a pu ti mai ang a nupui ta. Chumi nen chuan an inpui ta. Pakhat khan amah kha man na ta khan ani kha zuk pum ta maw. Chuan in man tawn chuan a la chhuak a ni mai chu. Aw chutah chuan Pu chhunga chuan engtin nge ni a sawi tuiah khan an lo pil nge ni an lo lang? An lo lang ti, pil sela chu ka la thei lo ang a ti. E e. Chu phak chi ka ni ka ti lo a, an lo lang hlauh a ti a ni tawh khan. Chet kha rem dawn si lo a ti rawh. Aw. Um um. A nih leh Zuali te thian ho a kha Ngun thatin chuai te nen khan an anni pahnih tel khan engzat nge khami tawngte khan han chho panga maw? Aw panga. Pathum pathum chu an rawn zual ko tihna ni maw? Aw. Um um. Tichuan ani leh aw aw han sawi rawh. A ka mi zual ko te ho pawh kha naupang te reuh te te mi mai chu a upa deuh ber pawh kha kum ruk mi kha ni ta van thapa te kan tia kha kha chumi thang chhia chu hmeichhia kha ni leh a maw chumi aia naupang leh chu mipa kha nia chu chu an mahni. Ani keimahni tute deuh vek an ni mai chu. Aw aw aw. Naupang te te a ai naupang leh chhawng an nih hlam mai chu. Umm. Engti tura chho nge an nih reng reng? Ah. Chho an chho hrim hrim an lo tum aniang. Eh. Ka ral sawi danah khan. Aw. Ah. An tun hma khan an lo cheng ve thin nge mi dawn ni? Umm umm. An cheng thin an ti tlat a, tichuan an chho ve hrim hrim ni awm ni. Umm umm umm. A nih leh tikhanin khami ngun thatin chuai leh Rolu Zuali hi Pu Sailianthanga te nen hian in inchhungkhat lem lo tiraw? Inchhungkhat deuh tho e. Eng eng Amah. Engtin nge in inchhun dan han ti mai la? Chhungkhat hian chhungkhat. Hnai lutuk chu ni lo. Hnai lem lo aw. Aw aw aw. Mipui ang deuh hian a kal. Aw aw aw. A chu chumi kan zawhna chhan a che pawh ih inkawm ngeih deuh mai an ni an tia. Aw. A khati lai te kha ania kan zawh chikna chhan a che. Eng ang tak hian nge ni an inkawm ngeih dana hi a hre chiang ber tu tur chu nia nga i sawi thei em? Aw thei e. He ani Rohlu Zual u ah hian mipa awm a, chumi u ah chuan hmeichhia awm leh ta maw? Chumi chu sikul kal hian an mi Sailian te inah hian a awm thin a. Chu chu an fa deuh pawn an ngei nal tuk a, hei hi a awmpui remchan loh chang hian ani Rohlu Zual pawh hi thla khat deuh thaw kha an awm ve a ni. Chu an ngei nal tuk a, ani hi naupang. Te inah chuan maw? Aw, an unau hian an in thawk ang hi ni mai chu. Chu chu an fa Pu Sailian fa te ho pawh hian an ngei nal tuk a. Chu chu tun tum eng lo ah hian chu an u Rohlu Zual u hmeichhia chuanin Pu Sailian tin tan chuan chu ngun thatin chuai chu. Tho tlang lamah chuan rawn pheipui a, a ngen ve tlat a ti. Chu chu thlang lama pu te inah pawh chuan um duh lo chuan kan inah chuan awm nghal ta maw? Chuan Rohlu Zual nen chuan hmun khatah hian mu dunin an awm a. Thlang lamah pawh chawi tak ngial pawn a chhuk ve duh lo hun thutin chuai pawh chu kan an pui khawp mai a, hmun khatah hian chuan an awm dun tawp mai. A nih chu. Nia, an sawi danah an khami an chet sual hma zanah te pawh khan an riak dun a tih te khan sawi a maw? Aw. Aw. Inkawm ngeih inhnai chhung inhnai tak piah lamah khanin Aw. an inkawm ngeih hrim hrim tihna a nia. Aw. Kha te khan enge a ni rilru A thawh dan a tia kha a ti danglam ka tia an khawngaih thlak dan a kha a khawngaih leh zual a ni. Zuali kha a thiannu zu chhan tura a mang ang dan tura kha kan ngaihtuah a, ka ti lai te kha kan zawt che a. Tichuan a nih leh A vuina program a kha chu a hran ve vein in hmang anga tiraw? Aw, a vuina program chu hran ve vein kan hmang a. Aw, chuan thlan pakhat ah khan in phum ta. Aw. Aw, khati lai ah kha. Aw, han sawi teh. Kan phum hma khanin thlang lamah khanin hmun khatah khan an chhungte nen khan Thlalak hona te kha kan zu nei thla ta maw? An ni in hi thlang lampangah chuan ni ta. Chuan a a tir chang khan a hei hi midang pawh kan ni chuang lo a, chutah hmun khata awm reng si in ngei na lutuk ni si hetia a hran a phum chu tha lo anga engtin nge in ngei dan a pu te kha kan ti ta. E chutiang in ti chuan a lawmawm lutuk alawm. A thal tu kan chak vang khan uai leh thlan lai pawh kha hmun hnih lai pawh kha a tlawm ngai ila pakhat ah min tih sak mai ru kan ti ta. Aw aw. Eh remchang alawm an ti ta. Chuan kan hmun khat ah kan phum tel mai chu. Aw aw aw. Nia kha min rawn thawn a, a video te thlalak an thlan in phum dan a kha. Khami a kha enge a ni, khati laiah khan khami thlan a kha enge a hming in tih hetia va ker puk a kha. Pangker. Pangker maw? Aw hetia tiang kan lai chhuk thla ta bahra lei ang khan maw? Aw aw thlan pangai ang in. Aw chak lampangah khan a pangah khan an kher kut a. Aw aw. Chuan. Thlan pangngai chu ni se mi pakhat leng tura kha in va kher puk ang a. Tun tumah chuan in phum dun avangin mi pahnih lenga kha an ker dawn tihna a ni maw? Umm. Aw aw. Kan lang lo tur khan an ker ta, ker chungah khan an zumut ta chuan thing khanin a bangah khan maw khan an tung leh vek ta. A nih leh khatah khanin kuang kha in hmang tawh lo tihna a mi? Hmang tawh lo. A ni a zawn thlakna chi kuang kan hmang. E e. Chuti hlir chuan a mi midang in inphum thin khati laiah khan? A chang chuan a chang chuan ni lo. A chang chuan kuang tho ah te kan inphum a. An then chuan chutia pangker duh te an lo awm tak ah chuan chuan pangker chuan kan phum leh tho a maw? A thi a te a chhung te duh dan zui deuh in a ni maw? Aw, ui leh an ngen dan ang te khan kan phum leh tho. Aw aw le a lawmawm hle mai. Tichuan a nih leh khami tuna inhriat tawh chungchangah hian enge ni i hriat khami i hriat tirh atanga in phum thleng te pawh nia ni zan te pawh in mu tha lo mai thei a, nangmah rilru ah angin nge kha a thawh dan ti mai ang che sualna hemi enge damlo thi ni lem lo. Khatiang ang chia kha a ni ta a, enge ni nangmah thinlungah a thawh dana kha khawngaih min an hrilh leh thei ang em? Aw, a ka thin chu thawng khawp a, khatia tengki chunga kan mut tir a, a hi a dam khaw chhuak thei mai thei e, a pum te nem ila, a kar tangin ham ila, rian dawtna te ah pawh khan ka rilru ah hian a thi lo tlat ni chu, thi turah ka ngai ta tlat lo ni. Inthleng pawh hian ka mitthla te mai ang ka rilru ngaihtuahna ah chuan thi lo ang hian a la awm tlat ni chu ka rilru ah chuan. Ka ti lai taka kha nge dam rei tak dam lo in enkawl ni si lo maw? Rinthiam kha har dawn em ai. Chuan nang chu mipa i ni ta. Enge ni a nu te hetah thatin chuai pawh kha ni ta sela an chhungte nu leh pa te emaw enge ni khati laia kha an tawrh dan a kha khawngaihin min han hrilh leh dawn em mai ang. A, he kan nu hi chuan a tuar chu tuar khawp a, a chhan chu naupang te ti lo hian hemi a u hmeichhia hian hemi Pu Sailian te inah ngawt hian sikul kal a awm tak vang hian ani Rohlu Zual hi in lamah hian hmeichhe awm chhun ni tak si a kan thawt ber hi ni ta maw? Naupang te ti lo chuan ei rawngbawl, chhuat nawh, insuk inthleng hian ama kut vek hi ni ve a. Aw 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 a fel riau a ni chu a. Aw thingtlang ti takah chuan keini hi chen lo ah he kan hre ta. Tin in lampang hi chu ngaihsak miah lo na kutah hian kan nghat tawp mai maw. Aw aw. Pawn ah hei tak hi a nu hi chuan tuar ramah chuan kan riak reng a hian thal ah phei chuan tui chiah kar hnih te khan zutam ten kan kal thin a. Ama kutah hian tlem in lampang phei chu kan dah tawp zel mai. A ni tak chu. Ni e, a hei chhungkaw zinga fel tak, a fel ber emaw kan han tih te pawh hi a mak khawp mai a, Pathian hian a lo duh ve a nih dawn hi tih mai tur hian khanin an nunna te lak sak in an awm a, kan han thlah liam thin te hi chu ngaihtuahna te pawh hi a kal ding duh thin a. Tichuan enge ni khati lamah khan Covid avang hian khami thlan vuina hun ang chi te khatiang kha in hmang tluang thei em? Engtinge khati laiah kha program in hman? Hmang tluang e helai chuan kan chu Covid lampangah helai chuan kan fihlim hlak tak vang hian maw tluang takin kan hmang tlang. E e a lawm awm e. A nih leh a ti ta daih ila. Ami khawhar in riah tlangval khawhar in riak kan han tih ang chi uai le. Khati lamah han in la kalpui em? Kalpui ve tho e. E e. Mahse zan tam hi chuan riak lem lo a. Zan thum ang deuh hian an riak a. Nia hmun engemaw zat ah hi chuan khang te pawh khan han kalpui tawh lo va. Chutianga in la kalpui chu a zia awm alawm, a lawm awm a nih chu. Aw aw, kan duh tawk mai dawn em mi? Aw, kam tin ka hria aw. Aw aw le, hun tha tak mai min pe a, ka lawm hle mai. Aw, ke pawh le.